Freddy Lalremruata hian Marua ti hla ka thinlunga nung ti kharun request na rei to khop maya ka hla hi ke ma hi ka lo hra chiang lo lu tu ka tu wangin ka buai ve boxia Marua ti zai hi han rem mai da thao me asak na ki hi G flat ania transport chuan -6 ani Thì anh ấy đủ to rồi phát mày